ole ma bia ka thon thu da khom channel min lo thlir saka min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chi bai le vek ule tian rang thlan bung som ni na ziak tu ma chuan a ra sel thlan ron lal fa pa chuan lai ru ma te hne na chuan don min ril nge ril lo ti riat nan zan khat khuwa hian in ria ve photangai chumi ma chu ka pa hi biak thei ani lo chu in ha thei le thei lo zong in thu ani e a han ti mai chu lai ru ma le anaw te ril ru chu abuai kher mai zan ria tira tha ve kan tum nge ti la riat ni hek su le chuta chuwa chuan lal fa pa kan chunga za ngai ram ula kan ron kalna a hla tham zia in hai om love lalpa om tho boka biak min rem ti sak thei mai lom ni a han ti chuan cheu ranga chuan nang ni awangin kha le chen kan dan le rai kan bo chiang mo kan thu in pom don lawani chuan in liam thei reng ania thu tlung na siam thuai ula ani lo chuan in tum lo puin in him lo thei zok don ani a han ti le a an soi ang tak ani chuan an soi tumpo soi thei lovin nor chu an ni mai angem ti su an ril ruwa a om vek mai chuta lai ru ma chuan du thang thei kan ni hlei ne mole in thu ang chuan le a han ti a lal fa pa chuan an pi ami chu han mel zawin chu pa chuan ole ke hi lal thu puang tu kania kan lal fa pa thu in pomo wangin tu man an ti boi lawang cheu lal in hnaya in pahnia hian in thlenganga ma se pakhat chu amala a thlen angai don thungani kan tlangwal te po in kom theianga in duani chuan kan nula te po in rim thei bokang tlangwal in lani hlom vek tura ngai la local ro in thlen na tura chuan ka hruayang cheu a han tia lai ru ma chuan lal fa pa ani le engtika nge lalpa chu kan biak theiang a han ti le rama lal fa pa chuan khua awa rualin in be theiang zan lama po in du chuan lal ina in ron kai thei ania ma se lalpa biak in du na ero chete po in chak chuak tur ani lo in chak chuak ani vai chuan in nunin chan don ani mai a han tia lai ru ma po chu han buk ngatin lal thu puang tu chu an zui chuak ta ngala tlangwal pon lama lo om te chuan lo benak nakin an be sei a in an lo ti tha hle mai lai ru ma chu ama in a thlenga rang lu ta le chuwa ero an thleng dun thunga rang lu ta chuan an thian te angai tua thu chu a han soi zawa chuwa chuan han mel kok pa in ni e lama hla tham sia an ni pon min ngai tua ve khopang lo hal la a hun trep to nen a han ti chuan rang lu ta po chuan a lo hre thiam ve ngal mai boka an thlen in te po chuan an ti tha in han rin hlel tur reng an hrelo heti lai hian dai lama om mek te po chu an ti sapa chalwunga ron thleng phot ro se an ti lai tak chuan lai ru ma te chin bi akal chalwunga chu aron lang hlola engpo ni se kan omna hmun hi thlak hlek te ang u kan thian te ni se thlen in te siamin an ti tha riau maya engemaw tak zong kan tong ngei done a han tia than sanga chuan an tong i hre pha kem ni a lo ti thuaya chalwunga chuan hre phang nang ma se an engma an lak sak lova indanga an sem tlat mai zan ina kan bi chiana tu lang a lo ti vele a an om na mun chu sonin an hnu te po chu an thu fel veka sun tha lalpa le lalnu voi khat ma an tong ei lo kha lai ru ma te mak ti berania
an trong thei lo em ni don han ti la in lalpa ber trong thei lo thu a om bok si lo eng po ni se lalpa bia khun lo thleng phot sela eng kima chiang mayang ti bak chungai tua ngai na po an hrebik lovani hun po aral ve zela zana han ni chuan lal in lama kai po chu an tum lem lo an thlen ina chuan tlangwal ho chu ron kai nakin an betha hlom kher mai boina siam tume mo om reng an om lova in chaw om sia hadam teu in tum dan anga in om chuan naktuk maya kir le in tum om sia in halu tukange ti in len po an leng rei lovani zana po chuan muhil thangam lovin an oma chuti rualin eng buaina ma an tok lo chalvunga te poin lal in hnuaya tang te abi in eng ma hriat zui tura om ei lova khualan nei thu te lalpa biak dan an nei thu te lai ruma te hnena an soiba kha hriat bel tur an nei lem lo in rang ranga kalkualin eng dangma han hriat bel tur an nei chuang lova suakale kol ruma te phei chuan an thian te omna an pan le to than sanga le wal upa poin an pan ve me kani zana rei tuala khopum po athim taduak mai ma se chalvunga chuan enge mo hriat be sein alangai chang ran renga ma se themere tak chuan are vong mai ani than sanga chuan kanna wa chu avaron langhar em ve mole ani hi ngai ve na ngai mayang kati a han ti chuan kol ruma chuan langai chang te ang u ani zong midang lambik ani na hi alang le thina nia alo ti thuaya ni e beidong lova ngat tu chalvunga po chuan kirve maya tumlai chuan thoma heta tlat mai a thom hriat chu mei cher eng chuan aron zui ngala tlangwal somli emoset an niang ti tur te chuan lai ruma ten kho an kai na lam chu an pan tatlat mai le chu vele chalvunga chuan an hnunga zui ve ngalin kholu thlen ma deuh chuan tu emo hian kan khwal te khan thudik an soi hau lawang lusei mi te fin zia kan hailo an thian enge mozat an ron liam san nge yang chu wangin film khur takin kan liamanga an ni po naktu ka an du le an be sei chu an peang an ron kal chan soilo ma se lungdup lal tlan tur an ni kan lalpa chuan aring miau maya an tlan na lak sakin an ron chuanga keinin kong laka kan lo chang thungang kan man vekanga midang kan ti dan ang bokin kan ti zui le mai don ani han ti in chu pa chu an za mel kher mai chalvungan an thu soi a han khezet chu a ha changa thial rep maya a chem chu phoi lo ka wasa ngal bian mai chu adu hiala ma se chu zong mi ati om tok lek ani si an liam hnu chuan chalvunga chuan zui zelin khua tanga thom hriat phak lo na tur vela chuan an in sem dar ta lai ruma te local an lo mu thei ngei na tura chuan an om zui ta ani chalvunga chuan pasal tha niar thula te thil ti dan eng kima han mu chuan chak zeta letin khuan masa khuan hun apel to heti lai hian than sanga te ho chuan ngai venan lo tum me ka lo ni chalvungan an bula han thleng chu than sanga chuan tlangwal min wa han ti lu hai em vele khoya nge i oma a han tia chalvunga chuan boina lian tham tak kan ma chon ngei don mai an lo ten om hle mai mo a han ti ngota suaka chuan enge ni ta keini zongin kan be sei ai da in kan thian te chu an lo ti tha in kan kheria wasin a lo tia ro da ya po chuan ni e enge mo i hriat bik le a han ti chuan
chalvungan a thil hriat a han soi zet chu pasal tha than sanga chuan hlom tak cheu chuan le in du dan angot chuan in wahan om don rua lo em lu sei tlangwal kan om ti in hello ve moni a han tia chuta chalvunga chuan engtia malak tur nge ni ang le ngai tuana mang teu khai a han tia an kal chaw hlomin an ha ve to nen khowar lama lo ni bok to sia an lo mu hil lo chau to zoka mu thil big la nuam an ti der si lo chalvunga chuan a ha dam thei thei kha lo ha dam teu chet lak dan tur kan dap chua vat lo chuan engti kong ma in kan thian te kha kan chan thei don hau lovania kan liam na lam tura ni se mi somli velin min chang ran to sia kan thian te la engza tin nge liam puyang ti kan hebok si lo a han tia walu paro dai chuan ni e lo ha dam hlom teu thlan ron ho mai mai chu an duang angin an ombik don der lo atul ta ni le kalu hi ka chan mayang a han tia a thin rim ve kher mai engma a han soi le tur om to hek lo an soi poin thungai bak soi tur an khe chuang lawa ngoi rengin thingbul ngeng chuan an thu ve tangot mai hloma chalvunga ril ru chu abuai kher mai engtia ti tur nge ni ang kan chet sual chuan kan thian te mai ni lo kan vain an kuta kan om nge yang ti te chungai tu in an thian te an chan chua thei phana ani don chuan anun chan po poya ti hau lo ka u naw te chu ka mu zo don ta lo wani om hi mo enge mon le midang chan nan nun kan hlana ni le enge poi mi pa le ar pa hlui sen te chuan dam reng kan tum hlei nem a ti ril ro rau rawa chuta han mai mi ching wangin anau pan laya sapuin sakhia ve dan kha a he chuak le zoka sakhi khan tui in atuma atui in na tur a thlen ma che in sapui khan aron zuana ni ti te po kha ala he chiang kheramai chuta har chuak zokin ole khan lo chang tu te nen an thlen ma ngei khan kan thian te hi kan chanang engzat poin ron liam pui ro se kan lo bei mai turani ma se khoi lama nge kan liam pui ta kang sapui poin asa se kha liam pui na tur aduang sa bik lawang ase nuwa atul dan angin a liam pui ta ni kha ti in a thota huaya alo thoring deu ani mana than sanga chuan tlangwal ha chol ve to i chawlu tukange alo ti thuaya chalvunga chuan ka he chuak to e tia tho hluain than sanga le rodaya baka suaka le kol ruma po chu an lo lameng kar hi alo ni an ni po chu an ron tho chuak zui ve ngala an han soi ho le ta zong chalvunga ngai dan chu tha ti tlangin aya ngai dan tha chak chua tur khelom hek lo le chalvunga rot na po hi huai sen mai baka at huai na chikhat zong ania ma se kong dangan nei mol si lovani engki man rel fel nu chuan midang ho po chu kai tho vekin an che dan tur zong zong chu han soin an in buat sai ta sang sanga than sanga ho ten lo changin chalvunga le suaka chuan an hnung lama an ron zui ve thung don ani khua han vara nilu aron lan chuan lai ruma chuan anaw te chu han kovin lal ina chuan an kai ta thuaya lal fa pa chuan e khai nang ni zong rin tlak in ni e ka pa po in du zo tin in be thei to ang in tan tong sual po a hla om to love zalen takin in bedon nia ati lai chuan zan lama lai ruma thlen in aron len po ma saber tu churon kai vele in lalpa chuan alo chon thuaya e khai ka pasal tha khen zanok
hei kan lu sei khwal nen hian in lo in hre to ang chu mo ani om lai hian han soi ta cheu ti in lai ru ma chu a han mela lai ru ma chuan lalpa eng dang ani love lungdu mi te kan ni a kan lalpa le kan mi te tlan tura i khwaron kai kan ni a kan chi pui lal ten atlan na tur tho khomin kan ron keng ve top mai ani lalpa kan chunga za ngai la kan lalpa le kan thian te an la damani chuan kan tlan min rem ti sakang chu mo a han ti a sun tha lalpa chuan ani mo kalorin lo lam dai zunia ma se chu ti fakawa lam hla taka tanga ma ni lal te ngai poi mo ron liam in ni sia eng tin nge kan han tiang o lo phal lo ta ila eng tia ti nge in tum ni ani na taka chuan in lalpa hian kami te thatin kan chung koro bel min lak saka kan mi te nun ati top ngot po athin rim thlak to ne kan chung koro le zel min lak saka wanga tun thleng hi kan nia ka pasal tha te po lalpa le nangma ni ti boi tu chau kut thla kang cheu ka tia ma se an thin riman in sum zo talawani kha a han tia a thin rim deuh ni inala lai ru ma chuan lalpa aenga po ni sela lal nei lova om hre om zia chu soilo keini chau kan ni to nen kan dil na hi min rem ti sakhram la kan vati em eng thamma phei chu kan ron keng thei lova atul ta ni le kan nei le huna kan ron pele nge ang che a han ti ve le a lal nu chuan khaya chung te zong oi lo tura ni chu ma se lu sei chi te hi in do ve fo thin ma ula ahuna in tang rual tlat thin hi kan tluk lo na cheu ani a han ti dam dapa lai ru ma chuan za ngai na ngen molin lalpa chuan ole kan thu soi eng kim in zom boka in du ang chu ni ang miang ma se ale peka omani chuan engma in adal to lawang pasal tha han huai chuak hlom ta cheu a han ti a reilawa lungdub lal sei puya nge maile ami te mi pa hlir pali chu an ron huai chuaka e an mu thalo ti le ku tan tuar na sa hle ti chu an lan dana tangot po chuan a hriata an cher che ema lal sei puya ngat phei chu ru hlang hi ani ngot mai lian ke la chuan chuwa an mu chuan ka thian ti in aron kwa chot maya lal sei puya ero chuan ka pasal tha kir le ro heng mi ten om ho hian dot bak an soi ngai lo a han tia a o te po chu a tham zo vek to lal boy tlunga chuan za ka ngai viau po in khatiang khan mo kan ti dona a han ti chuan lal sei puya chuan nang hian za ingai ngai lo imi ze thup thiam na le I tong kam na la hian mi tam tak an che sual to ani hi tin din po ding tha hlei thei lo chuan a khur hlak mai lai ru ma chuan lalpa atoke khonga in hre thiam hram ro remiti chuan kan liam mai donange a han tia lal boy tunga chuan in wahan man mo em ve in dil na kapal sak chewa tu thuan te tal kan bar hawang chu enge chu ti taka man mo angai to em ni in lalpa khan aril ru ala thak lo fo chuan nuna chan ta hial ome ati vele taloisi lai ru mala aman mo to ne ma se nial chia angai boxi lo ni e lalpa I thu ang chuan le ati tangot maya lal boy tlunga chuan kami pui te poin an thla liam lo cheu in hetia jing thanga in liam mai ten min dem lua dona sin nangma ni chau in ngai tua adik big lo kei poin kami te thu po la lovin in dil na kapom sak cheu ani lom ni tu thuan bar zo in liam don nia ti in
khum pui lama chuan alu ta dai mai chalvunga le suaka chuan an lon na thingkung atang chuan sunthla lal in tual chu an bi aran maya ma se lal in chung lama chuan an lut le tatlat mai suaka chuan khaya an ron chua don lovani mo a han ti chuan chalvunga chuan lo ngai chang photila athang chua don lo ni se an pasal tha te kha an liam lok tir hau lovang a han tia chu ti lai chuan sun thla mi pui te chuan lal mual lam chu an ron pan khom rui maya trong ri long hlomin an ri hul mai chalvunga chuan ole an chuak ngei done an rem ruat na zong moi nai takin an kalpui zel ri ani so ma se enge lo thleng zelang le han en mai po in kan ma chon tur te so an tam hle mai ke ni kan tlem boxi kan thian te po an film khur hle anga yang a han ti sui sapa reite lua an ngak lo sun thla lal in kota chuan thoma ri le talai alai mai le lu sei lal le tlangwal tlem te chu bial lai lain an han chi bai kwal vela chuta lal boy tlunga chuan tuna chuan nang ni nen kan inkara buaina om to lo sela kan chunga in thil ti kan rul le to chewa lal dang ni se tlan po an rem ti kher lawang ma se ke zong lal tha kania ka chua ram cheu ani hi a han ti chuan lal nu tol thloi chuan tuang takin in kaldon nia kan tlangwal panga ten tiau lui thlengan thla liamang cheu ani lo zongin kan chi ten in mel an lo mu chuan an dim don hau lo cheu a in liam na tur la a thui boxi ole liam to ro le kan ruat big te ti lo kha chuan tu man zui lo tur ani a han ti sui zata lai ru ma chuan tlangwal pahni kalin adota chuan lu sei wal pathum an kala lal sei puya chuan dot le in han en mai po in a chor che kher mai atira sun tha lal a chan ba kha chu atong le to hau lo anunga chuan lian ke la le midang panga kalin an ni lian ke la le a thian te hi zong eng ti thei an ni lova sun tha tlangwal pathum chuan nu an khar le ani lai ru ma te chom tu sun tha wal anung dol tu ber po chuan ban ron vai zui lau lovin a han nui zui saka khua tang chuan an chuak zui ta khua an liam san fel chia tia chuan pakhat chuan ole hadam te khan liamang o in lalpa hi a chaw hle don sia thui po in kalpui thei don em ni kan lalpa hne na khan om mai sela a tha jok tur a han ti chuan lai ru ma chuan tlangwal in lal ni se chu tiang chuan i ti angem a han ti vin thaka chu vele pakhat chuan yom dan kha i rok hrui ka zai chaw ma in sim wat ro in tong ve phala ni lo a lo ti thuaya lian ke la chuan kan la in tong le nge yang a lo ti ve sapa pakhat chuan kan in tong le ngai to lowang tia calciumin chaklu tuk lo chuan an kal zui ta sela chalvunga po chuan an hnuwa chuan a zui ve sela sun thla khua tang chuan au thom satli azong a riat to lowang ti tur mun an thlen chuan chalvunga po chu a in ring to kheramai alu lak chem chu akut le lama humin le lam chuan atiang chu alek ran mai poka an hma hla lo te a an mi ten an lo chang don ti resa vek hek sun thla wal te chuan lai ru ma te chu nop na tak tak chuan an tong khum longa chu ti lai tak chuan ko chak lama tang chuan lei thil ron tla erin chumi ena ama saber a han din zok rual chuan thlang lama tang chuan than sang ate ho churan dok chho zokin an mazon thewa than ron wal te lu chu an ron sat uai ta nop mai le chu ti lai chuan a hnung berakal tlan kir tumpa luwa tak mai chuan chalwunga chuan alo hlap thruai maya chu pa thuak per chuai chuan
an bul vela chol te chu aper ber lei luai mai lal sei pui chuan ka va khe thiam lo ve khoi pasal tha te nge in ni hlom a lo ti thuaya chal vunga chuan engma soina mana om lo dinglama khan liam ngal ro kol ruma le suaka lai ruma te nen nu kan ron dalang a thei anga chakin liam ngalang cheu a han ti chuan lian ke la chuan suaka te a han mu chu alomin thil om dan tur chu a hre thiam ngal ruak maya lal sei pui chuan an va han chak don lo em han ti sapin an liam suita lal boy tlunga pasal tha le tlangwal te chuan an thian te ron lan hun chu lo ngak thapin pasal tha niar thula chuan an va han ron lang har em ve mole ani chen talo nang ni khan va chian te u tin tlangwal pathum chu aliam tir thuaya chun wanglai a hnai to tia tlangwal pathumin an thian te ruang an han muzet chu an phok kherra maile pakhat kholama tlan ngalin pahni an thian te omna lama an kir le ngala lal boy tlungan atlangwal thu soi a han hria chu mai chuan liam ula an liam na tur lal pa hne na engkim varhil vek ro an nin lo that vek ro se pasal tha niar thula ten an omna atangin lo le khal tum sela ka fa pa le khenza nok ten tlangwal somni hruain an nu chui ro se tu emotal chu anung chungin ron hruai ho nge yang cheu liam thoi ro ati sui tuar maya amma zonga lal zai dam tak ni oma lang thin rim han au khok rum mai song an hlau khera mai tlangwal liam tur te po chu an in bua chai zui ngal soka an liam ta zung mai an liam don te chuan lal boy tlunga chuan dim reng suang cheu ala ti zui loma ram lama ni se pasal tha niar thula le tlangwal som thum chuang zet te chuan lal sei pui ten triau luan pan na ni ngei tura chuan lo tlan khal tumin an buai ve khera mai chalvunga te chuan than sanga te hnung lama chuan zui ve zelin an thom chu an hre phak zela lal sei pui mai ni lo tlangwal panga te po hi an kal chak theilo hle mai ne than ron ho khan an suwa ma zan khan kutan lo thak le rep mai lo ni a hemi trum hian pahni phei chuan nunan chan zui hiala lal sei puya ero himpiala lan tir an tuma wangin hemi zan hian ani chukut em an thak lo thungani pasal tha khenza nok te hovin an tlangwal te ruang le na mun an han thleng chu ruang hlom tura an ruala ron kal ve mi som te chu dingin an han hoi kuala mi dang ho chuan helama tin chalvunga te liam na lama chuan an ron liam ta zung mai le nula thup sen ni hek lo chalvunga tum ain an che dan chu an ron hrema tlat mai chalvunga hian an lo chan na lam tur nia a hria ta wang le ding lam mual hi phar tha zo ka hria ta wangin zo chu fel zokin a hria chu wanga liam ta mai chu an nia thui ang reng tak an liam nu chuan lal sei puya chu akhu tabur burmai lai ruma chuan lalpa tui in ta che thom kan di mangai riawania a han ti chuan lal sei puya chuan tui tlem a hat lema ma se khowon nuaya kum upalam to ku tua reng a hun mangani bok nen a taksa le a ko chung lama nat na rang alo tuar to ania a in sum viau na a in sum rei theilo pen li pen nga emolek an han pena a khu le ta chiam mai thina a khu rual chuan thisena ron chak chuak ta nen theilo hian thing tuai vonin a khur ngat maya than sanga chuan a oma han domin in tharung hau su a han tia lal sei pui chuan tham tuak hian keima wangin in ha hle mai engpo ni se min liam san mai teu katlangwal te an him chuan atok mai aron ti thei rama ma se lai ru ma chuan khai lalpa
liam san la love nang ma awangin nun chan po kan hre hleine beidong mai tur kan ni love poi mong hang ho mai kan hlau hleine an ramwal chung alani baka kan tlem em awangin ma chon lova kong kan dabri atul mai zo kan ie tu man kan liam san don reng lo che a han tia vapual wal te chuan khoi nge ke manin kan lo buai puyange ma han hruai ula liam teang u triau kan thlen chuan engkima fel mayang an lo ti ve thuaya lal sei puya tlan tura rang lam wal te le an sangoi zon pui ron liam te lain an pan ber kho om na chu hrebik hek lo le poi kho dang an lo kai chu ni in tu na po an mi zon te chu an omem ti dapin daya in kulin poi kho in rang le dai vel te chu an lo hrut ve meka rang vunga le rang lam lal fa pa chong tin khu mani se tha za zek zok engkima in tiat set mai le tuan ran konga la ni se chu ti bok an ni a an ni an tela ni phot chuan zam na chan tur a om lo an ti ve hial kha an ni renga tlangwal som thum zet aron thok chuak pasal tha tia chhiarngot po pali ho na hnuaya ron liam an ni bok net engemaw po tok sela an de akhir hle nge yang heti lai hian lal sei puya hi an hre ran lova an chi pui lala ni wang chawin an ti tur chu tlom ngai takin an ti ve mai ani chu tiang bokin sun thla khua omna la an hre lova poi khua triau nai kha an dap tawak mai ani peramai an thu riat na va pol lam te poin sun thla omna tak hi an hre bik lova lal ngur ji ka mitir te khan khodang hlan chongin chu tianga in hlan chong zela hria an ni awang chuan pasal tha te meu ron thok chuak telma sela an tuman thel hi an dem om reng lo tuna hian poi kho ni na an bi me kani lu sei chi zona zong an ni awangin an mi zon dam mu an tuma wanga buaina siam kher chu an tum ran lova an lal pa rang chuana du dan la ani hek lo lu sei lal te hi sual ve tak om ma sela atlang pui thu in an sual lo soka soile soi nu poi chi te hi atira an ngam manglo malbeya an hlau ti na ani lova an tam ne thina wang le afing masa zok an ni awangin tlang hriata angam lo zok ni chanan changlo theilo ma se triau ral an kaya tang hi chuan lu sei chi te hian tol zui zel an tum to lo bura an ram chin nia an hriat chu lu chum ban chum huamin human tum em zokani thlan ron khua sun thla atanga chopma liam em po la ni lova chuan lu sei wal te chuan an lal sei puele tlangwal panga chaw em mai te chu chomin triau lui lam nia an hriat chu an pan ve sela an hnu fe a chuan chalvunga le athian te chu an ron liam ve thunga chalvunga hian an ron zui don ti hi a hre chiang ema chu wang tak chuan midang liam hnuwa hnudalin mi pali an zui ta hial rengani poi pasal tha te hian chutia an tlangwal panga te ruang lubung nuaya an han mu ta ka chuan lu sei tlangwal pathum chau ron lang lo kha midang an la ngei ti chu an hre chiang ta hle a ma se engzan nge an ni an hre lova chu tiang te ani awang chuan zui ma sela an chak du em lo engkim chian phon nu a chet laki afin thlak an ti ani chuta poi pasal tha chuan karin ang nge yani tlat mai alo bera som chuang chu an ni nge yang ral thuam po an nei thang an lalpa meu tlan tura ron thok chuak ta chu ral thuam po an ron keng tha hle ang ti in an tol zui sela an tam tham deuh boka thom po an dim hlei thei bik lo an pasal tha chuan lu sei chi te tu chu chik taka han bi in a han ding le dat thina karin a in an fing tlat mai engtin nge helam khan te hi an hriat thei o a han ti supa helam khan hi triau pan na khana chuan hnai berama se a khan hi arem lo em maya
oi pasal tha hian lu sei chi ten helam khan an thlang thiam tlat mai chu makati ve hle alo ni ma se an liam pui lu sei lal le tlangwal te khan zan lama kutan tor na sata wangin engti kong po in triawan thlen ma chuan an nang chi ngei turin angai nget bur thung chutia nu an bi le mek lai chuan an hnung lama chuan lalfa pa le akoi te chu ron langin an ron rilong long maya chu tak chu chal vunga beng thazet mai chuan alo herang khera mai suaka te chu han enin khai o be sei a in min ron phama don hle maya kan thian te ni se an la thleng hla om si lo ti khomuan dan kan da patula ni hi a han tia a thian te chuan engtin nge ni an lo ti thuaya chalwunga chuan rang takin leikha khap li vela thui le khap khat vela thu kin lo lai teu a han tia a chanan hre thiam lo hle na in kong dang hre bi khek lo man mo tak chuan an lai sui ngala kol ruma khan na ro lo khom te kan man mo angai tin ram hrui chu apon ngal zunga an lei lai khuar chu duang chuan la thuk lo ma sela a to ke tin mau phel chu phel nia han phel le in a chok zum ngal zunga chuta engtin tin mora per tura han da in a chunga chuan phel se pan le zuala han pha chu na rowa han vur le in liam ro le tlem chuan an muang dewang tin an liam zui le ngal thuaya chu an mual zo lai chu a thui lem lo hle a mual top le mual dang in somna fur lai chuan tu luang ve o me ti tur tlema korzia lang theya chuan chalwunga bok chuan thangkam le in a boi sui le chara midang la in thiam ve hek lo a han kam fela an liam fel chia tia chuan an liam to na lama chuan na tua rak vong thom an hreta kol ruma chuan tu emo ber chuan adai ngei mai ati lai chuan pakhat na tua rak thom chu an hresui le ngal zata than ron wal pahni ke pha chun tlang zoka phel sep lo lor pur mai an han muzet chu an rapin an trim sung thei hiala ma se chu chuan tloma nein thin rim na tlakin lalfa pa chuan mai chuan le kan kuta bak an om don chuang lo an ram thleng poin kan manga ti nia han tin an tam tham boka nang ni khan lo boi pui teu tin midang chu an liam sui le ngala than sanga te lam ni se an boi tual mai sia le lalpa mai ni lo tlangwal panga te po chu an pen hlei thei tamang hau lo lai ru maril ru chu a buai ta kher mai hetiang an ni chuan an ron phang ngei don ti po ria than sanga chu han thlekin eng po ni se ke ni chu kan lalpa ania kan nun point tuar sela apoi love nang ni le zel zongin in nun tha patul love min liam san mai teu ani ni kan ni to mayang a han tia ma se pasal tha than sanga chuan khaya maya thi le ruam khata dam le tlang khata thian chan thi ngam ti thin lu sei nam kan ni lom ni a han ti chuan lai ru ma chuan han soi le du chu nei ma sela soi zui chia angai bik lovania nge na tuar te vong thom kha an reve veka an in hlat em hek lo mual lian lem lo pani chawin adang ang ti tur hi ani chuta ole tlom nga yang kan thian te an chaudan kan hmuwa chu wangin a thei hi puila kein an thuam hi karon keng vekang ka le donang min ron nge ya thom kan hriat kha kan thian te thom ani lo ti po a chen kha khai lu sei wal kan ni lom ni kalang kan thin po a phu ei tur ani lo ti in an nau te chu a han fui thar le a than sanga po chuan ni engza ta tampo ron lang sela kan in sat sen zuai mai niang chu a han ti chuan
a thei angin an liam zui ve le ta a niar thula le anaw te po lal sei puya te an ron liam na lam tura an ngaya chuan a chak thei ang bera liamin an lo inzar phar zui kha ania alo bera zan tira emo anu deva emo lo chuan an ron lang don lo ti po an chian tla na wangin thom po chu an dim lem lova hetia lo om chor ai chuan ti in buk chete zarin buk pahni chu an lo sual ve laya heti lai hian an pasal thra khen zat no ka te ni se buai emin an naute pahni hliam tuar an oma wangin mi pali chu an liam san ta phot maya lalfa pa che hranga te an ron langa an ron por thar em mai kha ania kalan han siam le a an mual zo lai an zo top rep tia chuan khen zat nok chuan phim khur ro an hnulan lo na lai khadai teu che chual le pal chuan apoi don mai a han tia an che chual ma sakhan chalwunga hian nu kha a thup lo kha ania chu tak chu man mo a zo in an naute pani chuan hliam an tuar zui ta hiala ole bung som ni na chu ti khan alo top le ta a bung som ni le pakhat na min lo ngai thlak sak le theu don nia